thon thu lor khom chung ku atele he channel lo ngai hlua min lo ngai thlak sak thin tu te zong zong kar thar chi bai karon buk le veka cheu Sunday hian story thar kan da ngai lova a hlui kar khat chunga chuak ho a hlomin kan ron da thin thunga ni chu min lo hriat thar sak le turin karon nge na cheu khonga in he channel hi lo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakla like le comment te min lo pe in min lo share pui turin karon som tak mewa cheu ruat feli aron tlak ma khan meri khan thil soya nei Rebecca nilo tisu ati take a zia chu ani chuan Rebecca inam thlak zok ani ti na emni Dr. Sang te ini lovin keima zok hi ka dik ti na emni Rebecca ichu keima chau ni lovin ruat feli po in lo mu ve to amo numalim ka muani ka mu chiang lutuk tin ruat feli chu amit tuiron tla zoi mai tunge Rebecca ichu episode 5 ziak tu aron mal som dong zuala ruat feli Hilton tlaya khan an school bang kha kavalama Rebecca ichu abe pheile mola ti chuan in akalu puya atong mol po chu enga vak ka ngai lem lo ka thom na suk te chu ka ching fela in chung lama ka chowa min lo zui ve zela Rebecca i ati chu abe char bok ti chuan iron hoa iron chho ve ngei boka ma se reilo te a ichuk le ngala ni kha khati hun lai khan balbom dang la turin meri chu ka tira Rebecca in kala phallo ama khan zularo se ati ti in min changa a uang tura nga in zula mai te ka man mo ania ti in ka vin deuh lek to ma se abula engma lo chu en vunga ti chuan min ron en lea in thlasung takhian Rebecca in ka kala phallo nangma zukal mai ro ti in min chang lea ka thin rim in sum zo lo chuan Rebecca i chuan lamangai lo ompo tak lo I kalpei lo wanga ni kha u te thui oi lo e mai inu bula ka soi nge yang ti in ka hau hrepa ti chuan le lam ka hoi maka puan chu ka seng chun zom le ngal Mary chuan zoi sep hian ka kalpei lo wanga ni lo Rebecca hi tak ati le a kanui lui vaka ani chuan ron in lan se min ron nam thladai ro se a tak ani chuan ti in hoipo ka hoile du lo chuta Mary chuan ring tak hian nilo Rebecca tisu ati vaka kalam panaron tlan pheiri dot thom hi ka hrebok le lam ka hoi chia Mary nen khan pen somvel don la in kan in hlatang ma se ka taksa hian min nam tu an omani mu thei si lo hian min namani ti chuan ka tla ka lu ka so a ka lu hai ema ka nang ol bok zang thal zong in kamu a min ron buai pui lai khan in chung lam kala mel renga Mary chuan min lo en renga khata tak khan me chenau pang kumriat mi vel Mary bula khan ron ding ani Mary kha akuta kaya Mary khana en let ve bok Mary melero lau thon na ina khatti ka mutheya ma se khanau pang Rebecca iningei tur khan musit mel takin min nuyani reilo te nuwa ama jok chu akal sona Mary ero chuan min la en reng thung ti in ruat feli chu atrap deuh pura ani chumi hnu chuan Rebecca chui muem ti in ka zota ruat feli chuan alu thingin ai mutolo ma se tukin ka har chu hnu po khan ka mitthla acham renga nizan kamu manga po ka mangtela lom ti in min chang kangoi wanga ruat fel ke pon ka muani ka han ti chu ameng phok na sakher mai min en shu a tak mo Rebecca I muvemo ati hu maya a thode hal to mai kalu ka bungat ngata o voi khat aya tam ka muto ka mu fo to alom tin ka changa ruat feli chuan makti mel tak hian min ena khoya engtika
tinge om tak tak ti soilo mo ti na trap ngal truo mai akuta chuan vuanin atha ka hmutoa hladde watangin ka hmuto bok ka hmu ti po in ria Mary bula po soyani tin ka chang lea amang an mel khop mai numa hlim engtin nge kan tiang keichu ka hlavania engtia ti chinge ti in a in hit hlopa kalu ka bungat ngata Rebecca hi thla sangemo ram huayemo thlarave mi hring pa ngai po ni se ka biak nge yangai ka han ti chu ruat feli chuan min en le ta hu mai engtin ngai biak anga ati chuan ka hrebik lo ma se hetiang renga om chuan kan ta na hlo om thei Mary tan po hlo om chuwang chuan kalbo tura ka nge na ngai ani katia chutiang engtin ngai ti theiang ati le a ka han ngai tu awang wanga Mary ka fanu Mary thian nu lom Mary atangin ka betheyang kan tum do na lom tin ka changa ma se ruat feli chuan lo du lo kher mai ai ka beve don lo ka hlau a mel kha ka hungam to lo chu ba ka Mary chu engtin ngai ti fak chuan anga idil do nem ni tin min zot let dai mai ka lulul na le huai sen na chu som khomin ka in se ruwa ruatfel itel ve ngai lo Mary nu anu ngei ka omalom kala damalom keiman Rebecca chu ka biang ka bek khopang ti chuan min kalbo san ngei bok turani ka han ti chang deuh fak faka ruat feli chuan min en reng ringot dar ka rei lo te nuwa chuan aizola tangin chanchin kan hril nuwa ruat feli nu kanurami chu alo thlenga ruat feli chu a ompui chhun zom ngala keyero Mary ka biak du awangin chhundar khat vela chuan Mary chu in lampanin ka hopui ta dai thung in chu kan thlenga ruma chuan Mary chu ka koluta ngoi rengin khuma a thuran mai keyero ka huai sen na ka som khom le me kani karil ru abuai hle a engti hanti chi nge moni don ni Rebecca chu Mary ko chu atir tumngot chu a thlak viewangem a fu berangem ka hrethiam box silo pastor te hi ko mai chi zokem ram huai thil ti theina lamte ani mielangem nge Rebecca hi thlasang alo ni zok Mary hian ko chuak tak tak ta se ron in lan tak tak ta se ke hi hlavin ka khur chele mai siangem karil ru awa han buai tak em Mary la chuan zo na ka zo hun ngakin min lo la en kar maya ka han tho haka amazona chuan dingin ka han en wanga lau mel tak hian Mary chuan min en kar mai boite khonge Rebecca chu tu na om tin ka han zot deuh top maya Mary chuan ka hnung lam chu enin a han thlek deuh waka sota so ading tin wardrobe chu a koka kale hoi ngala ma se tu ma ka hmu velo Mary chu ka en le a tu man lo so khoi ange om soi tharo tin ka vin deuh lek to tra chuwa mel tak hian a om renga lom anu I hmu ve theilo wani kha dot ka soilo ati tham triak mai ma se ka thin rim lak lo to tlat Mary engwangin nge ka hmu ve theilo ngati nge ka lakatang hian lak ran che atum enga tinge inu aya Rebecca I hli boi pui ta ka mo itan Rebecca hi engti fakawa poi mo nge nia tin ka vin ta hrep maya chuta le room banga ka pasal rem pui ane na kan in nei thalak kan tar chu aron tlake chuai mai ka va han phuna satak em rang takin ka hoilet ngala ka ding ngal zoka makka ti tak zet Mary chu ka en le a mi tuitling treu chung hian ka ti ani lo Rebecca I ti ani kha ti na in nit feya ka thina phungal dup to mai room chu ka han mel kuala ma se tu ma ka hmu ve der mai silo ani tu na hian room chunga hian ala omem ti in Mary chu ka zot le a Mary chuan ka pia lok chu amela o tu nai thu soipo kha a hrevek ti in min changa
ka bulvel chu ka ena ma se engma ka mu ve thei der mai si lo Mary la chuan ka veilama engma lo chu en vunga min ti hlau thong zual tak zet ma se ka lul chu ka chu ve tlata tuna khoilai taka nge tin ka zot let ngat mai Mary chuan hre mel tak hian ibula ati zoi sapa kabul nai chu ka ena engma kala mu ve chuang lo ka chil ka lem doka Mary ru matang hian chuak ro ka ti a Mary chuan makti mel tak hian min en hu a engmo engati mo ati ba nuai mai vin lek hian chuak ro ma se po na lo chuak reng suang che chuan tu na hian Rebecca hi ka bula ala omani chuan ru matanga chuak ve lo tur hian hril ro biak du na ka nei ani ka hanti le a re mel tak chuan Mary chu khuma tang chuan a thowa muang changin a ron kala a chua don tre pa chuan ka veilama engma lo bok chu ron en le in lo chuak ve su o Rebecca anu ina bedu che ti in kongka chu a khara keiro kala ding ngoi reng room chung chu a re hian a re tlok maya ka hoi kuala ka zam tak zet thok ka han la te a Rebecca I ming chu eng po lo ni se khoya ngei ron in lan ro ti in ka aw vaka ma se eng tho ma lo ala re diak mai ka hoi kuala iwado izebve lo in lan ta che ti in ka han chou le a ma se thom eng ma ala chuang lo chan na po kala dong lo tlat ka thin rim tol mai ka fanu hi kala ka tang hian ruk boi lo tum vem ni engtika ma ka thlentir ngai lowang ka fanu hi ka ta ni a engtika ma min lak sak lowang tin ka han ang le bora thom engma chu ala chuang lo ma se boruak chu aron lum deuh pup hian ka hria adang lam tran tlat ka han nui lui vel saka min hne thei tura ilo in ngai velange puitling ka ni hi nu ka ni hi nang nau pang mai khan ka fanu hi min lak sak lul lowang ti hrero ka han ti le vaka chuta parda chu aron cheta zeu mai ka va hoi phei vata ma se are le ngal dai thil theng dang lam engma le to lo keila chu engtine motak chuan ka phur chhotana kan nu pathala ki tike a kha zong kha em ni ti thei nau pangila ni mi awalom ke hian ka hlau chete ei lo che ti hrero tin ka han aw le vaka chuta room kongka chu ama inaron in hong ta phut mai ka va han phuna satak em chet mai ngai na po ka hrelo ka ding ngoi vung ringot chuta tu emo chuata tlubok thlop ri ka hria ka fanu Mary tabri ka hria chun zom hal bok rang takin room atang chuan ka tlan chuak ngala Mary chu chuata chuan alo tlua alo trap bai mai ka vatlan vata kai thopa chuan boite enge omzia ana em tin ka bengal mola aki walo pil le ngal engtin ngai tluk theya tin ka zot le a in ni thlap chung hian Rebecca in min nam thlu ti in min chang tamai ni chu ka thinarim rualin kala hlau deuh tho he Rebecca ka mu ve thei mi lo hi a tak ani ti ka hrechiang mani ka hoi kuala khonge tuna khonge tin ka sobul mai Mary chu a hoi kual ve a mu mai big lo ni turani a zong kual ve ruaya chuta kongka pui chu a ribura kan nu fa chuan kan phuzok mai kan hoi rual ngal thoda kongka pui chu a in hong ribura chu vele Mary chuan avakok ngal tholop hian anu so tlan chuak dai pona ati vele chuan ka tho ngala kongka chu ka kala chung lam matang chuan ka kal ngal daya Mary chu ka vaku ngala tikhan ala omem mo boite
Rebecca I chu la omem ti in ka zot le a trap truau chung hian Mary chuan ai haum to lo pona khana la om in chunga chuan om to lo ti in min changa ka tho huai mai chuata chuan ka thu noka ka fanu Mary chu ko in ka pom vong mai ka chaw nok theini mole ma se Mary chuan min ron ngok le deta anu so min lo en ti in tukver lam chu akoka chauka bul tukver lam ka va hoi chu ka va phuna satak em parda kan zar thla a chuan me chenau pang thla a ma ka mu thin ang tak mai chu loading run mai ani chu kading ngala Mary chuan ka kor hnung chu vuanin a biru ngal muang chang chuan chauka lam chu ka va pana me chenau pang thla chu ala ding reng ka kal hnai zela ka kor hnunga vuan reng chung chuan Mary chuan min ron zui ve zel boka chauka chu ka thlenga chemte pakhat ka hum ngal bok ti chuan tukver lam chu zoi muangin kan nu fa chuan kan pan hnai zela lungphu arang du khop mai ka thlan fi ma tla zoya ka hlau ve tho boxi tukver chu ka hnai zela me chenau pang thla po ala ding reng ala che son ei lo tukver zona tak chuan ka dinga chemte chu ka hum nget sawa ka zam ve ang reng kher mai ka ban chu ka lek chuaka thok ka han la te a chuta parda zar chu ka hlim thuta chemte chu ka lek ka ngal bok ma se ka top ngal chat a chan chu khoya me chenau pang ma pon lama chuan ka mulo a lo bo dai mai Mary chu ka ena ani po chuan makalu ti ve mel hle Mary khong he om I mu theyem tin ka zot deuh topa ma se tuntum chu alu athing ve tatlat mai ai ka mulo ti in min chang ka hlau thong ta hle a I mulo mo ani parda phena thla khai mu ve tho ti ro tin ka zot le a alu lo bungau ngavin o ma se parda I hlim chi a khana bo dai tin min chang le a kan mu dana in ang tareng mai kan ngoi dun reng ringota thin la chu a phudup dup mai si chuta kongka aron in kik thuta ka va 100 chuak teu kher em ka phuna salu tuk ringot kongka puilam chu ka va hoi ngala ka va hong mai ngam lo ril ruwa Rebecca I ba ka umlo chemte chu ka han hum nget le sawa tunge ni ka han ti vak mai ma se tu man min chang lo tunge ni ka ti chu ka han ti le vaka pon lama tang chuan Daisy o ni nge ya ka hriat chuan keima Daisy nga ti vak nge a aron ti talau lava ka tho huaya va hon sakin Daisy chu alo ni tak taka makti mel tak hian min lo en kur mai Daisy le ka fanu Mary te chu sitting room an oma Daisy chuan a phone a en puya keiro chuan rongkalo bol thung Mary po chuan ngoi ringin anu Daisy phone chu a en ve miela a kha tokin Daisy chuan amit sirin min ron mel le zeu thin ti po ka hreneng ma se ka hrelo lui tlat a tho haka I tong thadu boxi lo I om dan hi ngai thalo riau mai engai tua har sat na tangi tok le time ni tin sitting room atang chuan min ron bia ka lo nui lui sak thung keita chu ka om dan hrim alom I ngai ka ti thalo deuh renga lom ti in ka lo chang ve thunga ani po chu khi ve sukin mahlim tun la hi I boy em wange ni I tladok dok ania I mel te hi adik to lo dak sar kali nei reng ang tlukani I thu tol le ngalin ka hria hetiang reng chuan I hrisel na in a tur don a han ti le a ka rong bol lai chu ka han chol deuh data ani engtin nge ka om vaka nga ti in ka han zot ve deuh khera Daisy chu a han tho deuh haka I har sat na te hi awa in min hril vela pui theina che ka nei mai theyasin ngai ti thalo zual tel alom ani telin idang lam tul ni mai in ka hria ti in min changa
keila chuan har sat na vak po ka nei hleinem hei ka thil ton mek chu I hriat hi ka fanu in an classmate ku ta lo thlaka imaginary friend neina bereng boka keipo min ngai sak du to lo chuta kanaw ruat feli alo in hliam bok nen aril ru ha lo tura min ngai ami ka hanti le rama o chu tiang lam ka soi hleinem kha te chu ka hreve thowa ma se thil dang thupila nei lom awa in min hril vek lo ti ka chiang I om dana tangina hriat vek a hanti le a enge mo ka han thup wakang le kamu thalowa karil ruwa ha a chan poi hria hetiang te chu tu pon tok se ka om ang hian an om ve vekang chu ka lo ti ve vat thung ai thil dang a om chiang a lom I om dan le I che dan hi tu hnai dewa tang hian a in thlak thu ta lom ati le chuan enge in thlak bik vak na eng tin vak nge ka che ta ka ti a Daisy chuan min ron mel deuh hro in atir bera chuan mo dam lo ron lu zan khan I aw vaka lau nei ang main khata tang khan I om dana maktul tulalom I mel ngai melini ngoi le vung thina I mu thangai lo ti hriat takin dak sar kali nei reng bok chuan country na khan thil mak deuh mu nei ang main pon lama khan I vakal pheya ka aw vak che po in hre thei bok si lo enge modik lo chu omalom I taksa chawma ma to nge eng kim min hril vela I thian nu kania ka pui em ang che a hanti deuh duwa a soidik ve reng ma se chan ngai na ka hrelo rong chu ka bol chun zom miela ka chang to lem lo Daisy chu a han thole deuh hluaya tuna phei chuan ruat feli adam lo le ngala I chaw zual lutuk don in ngai tu chiang la eng har sat na po lo tok la nangma chawa tor tlang tum lovin I thian nu ka om ve reng ti hriala ka pui hre mi lo che ania a han ti le a ka chang zui ta chuang lo huna kal hreta Daisy po chu ala leng renga Mary nen chuan anin kom hlim tok fu mai keipo chuan rong chu ka bol zo trep to a tukverlam kawa mel zeu chu mundang ka hoison to lo chiang kher mai pona kudam hlui bangke rum le chungpo nei to lo a chung ruak vek bula chuan kha me chenau pangbok kha lo ding le kur to ani chu ka thina phule ngal dup mai ka thlan fim po aron tlale tran ngal der to a aya chiang zok chuan ka han ena tukvera chuan ka dak chuak hiala ka mit vai ani hau lo ka mu chiang lu tuk tlat a ma ka mu tho kha me chenau pang tho kha ani ka fanui na soi fo thin Rebecca I ati thin kha ani ngei po ka ring ka en wanga ani po chuan min ron mel ve reng boka ka hlau na le ka huai sen na ain zat ve lang ka ring ka en lui ve tar renga chu nau pang chu a che son ei lo Rebecca tin ke ma hriat tham lek chuan ka phun sap mai nunglam sitting room lam chu ka wa hoya Daisy le Mary chu an lo la in kom hlim dun na samai Mary po chuan mu ve lo se ka du tukver lam chu ka wa hoi le a chu mei chenau pang chu alo la ding renga min lo la en reng bok parda chu ka zar mola pona ka wa chuak lok lo ompui ro Mary kha ti le pona chu chu ka rual ngal ma se kudam bul ka wa thleng chu tu ma ka mule to lo kha me chenau pang kha lo bo le man dai to ka hoi kual ruaya han au vak mai kha du hial ka zon kual ngial nuwa po khoya me chenau pang ma mu tu ra om lo ka lu chu ka dom wang ringot mai chuta ka dara chuan kut vot thlur mai hian min ron khoi thuta ka wa han phuna sa te reng em ka tre thota rang takin ka hoilet wata Daisy alo ni reng mai ka han mu chu ka tho huaya abula chuan Mary lo om ve bok engei tia ngati ngei tlan chu phuta ti in min zota min en hu mai bok chuan lam han siam mai tur po ka hrelo englowania rule mole rule ang deuh ka hmuwa
ma se kalu mu suala lo mole katiba de nuaya min en wangin rul thattura chuak si enga tinge engma man ruwa poi kan si lo ti in rin hlel mel tak chuan min han zot le a ti ngai na ka hrelo kan nui suk ringot helai molvel hian ka tha the mai ka ring mole tereuте angin ka hmuwa ti in dot oi omlo lutuk mai chu ka han phua ko le taringota a tho haka ho lu tang u ti in kan in zui lut ta hlom daisy ho nu chuan in chu pon lamatang chuan kan kala kan nu fa chuan choi ma in dora kalin mamo tur engemaw chu kan leikuala akha tokin mary bula chuan rebecca ye omlo chu ka zot deuh seka a omlo thu hlirin min la chang zui ka zo reng na chan chu kan bul hnaya alo omle rengang ti ka hlawani ma se tun ang to po tu ma puina kala di lo le mi pa tak ngial po kala hril mi lo chu keima tak po huai sen ka intiru ve khop mai reilo te nuwa chuan kan hole a ma se in kan thlen ma chuan kan in kota papakhat bek akhi alo dinga kan in chu alo thlek deuh du mai ka ngaya thawak lo meri chu kain ka kalchak pui dewa kan in bul kan thlen ve le chuan chu pa chuan min ron hmu a mel en chuan kumsomli panga atanga somnga ve la ya upa ni du mel patoi lam le hang lam panga ni bok in thla sun mel tak hian helai hi in inem ni ti in min zota o ni enge ni ta ti in kalo zot let ve thung min chang mai lo chuan kan in chu a han thlek le vunga heta hian pithangi te khan om thina an in ala ni em le in chung hnai te an ni em tin min zot le a ka hre thiam lo kher mai pithangi chu tunge ka ti hu maya khi deuh saka rei deuh to heta hian an om thina hemi khuwa ka omla hian ka leng thina engtik line nge mo an lo chhuwa san dai ni min hre thiam te tia kal le ngal ringota tum chu ka ko dinga kapu tunge pithangi chu min hrilte helai hi kar ma sa vela tang chau khan kan lua midangina ma in an lo lua fo to ti na em ni tin ka zot le a han ngoi wangin an lua fo to em chu ka hrelowa ma se pithangi te nu pa kha chuan an lua thin ti ka chiang abak engma ka hrelo tin min chang vele mai bok ani kapu nangma hi khoi khuang ei ni ka han ti le a ke chu champhai khuwa ka nia hemi khuwa hian hna nein ka om thina enga tan nge min zo alo ti let ve vat ke chuan pithangi te nen chuan engtian mel hriat ngei ni ka ti let ve ta thung an pa nen kan thok dun thina ka leng thina ma se ke kha tulna wangin kan khuwa ka hole ta daya khata tang khan ka kal le ta mi alo a han ti chuan tuna nga ti ngei local le engti turin ngei local iron tlo mai mayam ni ka han ti thale maya ani hi lo om thin na te lo ni bok nen pithangi te po chu an lo la om takin ti in ka ron dak vel mai mole min hre thiam don nia tin kal le maya tuma le lok kapu pithangi pasal nen chuan eng hnangin tho dun thina chuan an phone number te nei lovem ni tin ka han zot le ading de udata ron hoile tin min nui suk mai han thian de khara an number ka nei lo wanga lom heta ka local chuan eng hnange kan tho ti thleng chu ka hril che atul na ka hrelo min ti khum de mak mai ka ngoi wanga ani le me chenau pang rebecca iti mingpu an cheng to em heta hian chu chi chu ka lo zot le che ka han ti le rama chuta mel chu aron dang lam ngal vek lau na men lo ka mu thei ani phok ru hian min ena rebecca tina khur ti ngal hialin ka ria keila chuan rebecca
naupang kumriat atanga kum som mi vel cher lampang I hrengai em tin ka zot non le a achila lem doka ai ka kaldon zona min zot to su tin akal nal maya ka ngaya ti thalo kher mai Rebecca I ming ka soive le khan a hlau mel ema khapa khan enge motak chu hriata nei chiang ani kapu loading te tin kolet katuma ma se ading du to thak lo akal chak tula taxi lo tlan lai chu aphara atlan ta ngal dai maya ka en zui vong ringot enge omzi ani ta ang khapa khatunge ni ta ang a mingtal kalo zot lo kha ka va han a tak engtin nge ka hmule theyang le Rebecca I ming kalam khana mel kha ain thak dang lam na salutuk arap om lek zok khati em a patling hlau mel kha kala mulo athan te kha aron tla deu ngal hluam ni main ka hria enge motak chu a hria ni kha pa kha ka hmule nge yangai a soi mang khan he ka in luam e khi pithangi te nu pa chuan an lo lu to thin ti na ni a ma se eng ti khun lai vel khange ni ang a rei to em an la damang em khonge tu na an om ti la eng ma ka hreve der mai box si lo ril ru ha awati zual tak em Rebecca I ming kalam ri ka khati khopa hlawani chuan Rebecca hi alu muve to thin tin ani thei mayang em khapa khazon chuale ka du ani enge mo hriata nei tlatani pusoma kain lu nei tu kha midang in an lo lu to thinem thil enge mo du om lo deute he ina hian lo thleng to em eng ma zo na chang ka lo hre box si lo he kain lu hi ma na tangin lo hrang to nge he in hian thuruk mak taka nei zok